Ang na siya suk lang to na hun tada mai nei thia alo man tak ko se da siya suk lang kal tu reng reng chuanin ne helai mun a hian in report ngai tu ani ya siya suk lang a hian in lukman te oma ne helai entry point a hian in report ngai tu ani ya ning te phone number te omna veng te khuwa te helai mun a hian in report ngai tu ani Matin at saka kian dor ng te aong baka ilay muna yan mani do zong te po alam ha zung zung te baka ni. But the kids seem good and that'll do for now. There's gotta be more in store for this lonely town. Helai hian siya suk lu man an lo tar ko maya siya suk lang lu man puitling chang som thum no pang som two wheeler som nga four wheeler chang za ania zan ria man hi chang som nga ani zan ria man tia hianin lang khoi mun a pok hian aria theya atente an kaya chu kyang son an riak thidani Hela hin MUP ten than lung moi yan lo siama hela hian an than lung minga hianin lakong pui sang ri phom ta te ania hela hianin sia su kwa a la kwa hiam a mi thang de te ning an lo tara chung te chu lo ton puya kum sang a ko so atanga sang a ko pasari ro mani sang a ko so atanga sang a ko so sari pati di ene ya pulo ton puile di ro mani te hi mona wani ang mo sang a ko so ni pati sang a ko so ni van kama sang a ko pari atanga sang a ko so sari an sama sang a ko so atanga sang a ko so ni chung bue sang ko so atanga sang a ko so Zakaya sang as person sang khazari sam sari panga no sang as ko so tum pakwa yan man sang as ko so atuma sang as ko so dile ariya zir sang zera sang as ko so ma panu tuma sang di aniya tiki directorate agriculture department right atanga so tanga aniya sin lautan puya Aro mane ite tu James lo kuma ite hi unau ki kan ni ani unau hi thule la so kan chu ya chu ko mai lai ya cafeteria khol bu kan meng chu mi khol tan arian mun tur ania amun hin no me ma tin ari aman po ato lo wani an noi a hian amun ngak tu ten oma eng tik lai pun helai mun a hian mi khol tan ari the ani cafeteria chunga han he kan han lu ta helai hi enge common room kan ti meng chu ania chuan helai hian veranda a chuan tur tukber om boka athang hen veranda nu me om boka ni chuan helai hi room khat ania achaki room kan ni le boka helai hian toilet om boka ni chuan so lai son room pakhat om boka room hi kan han bel chiang deuh hlek anga lai hi khum double bed alo oma mutbu po om sa boka ni
helai hian mi khawal thleng tur tan chuanin mutbu pawh ken a ngai chung lova mutbu te pawh hi awm sa vek ani room dang hi chu kan lut lo menga hei tala in an kala mi khawal tu te mo an thlenga i kal mang lo ten le tu te mo tianga lo lut le tamai thin hin om thin awangin kal tur ati ania hei tuna hian an kala chung chu kan en thei dawn lo ni a chhak hi ni single ni in ka hria a thlangah hian khum pahnih a awm bawk a mi pakhat tan hian zan khatah ri man hi chiang zali ani chu kan lo hretlang dawn nia helai hian toilet ania hei hi common room toilet kha ania chuan room tinah hian toilet attach vek bawk ania inthiarna lampang a thleng te tan pon inthiarna lampang a inthiarna turah harsatna a awm lo ani helai thlan lung kan hmuh hi awm har hoin a an lung dawh ani a awm har ho hi pular tanpuia ber vete tih ho kha ani a helai thlan hi pular tanpuia ber vete ho ten na uluk taka an siam ani a helai thlanah hianin siasu khua a la phuah thiam hming engemaw zat an tar lang ani kan hmuh ang hian a kil tinah hianin siasu khua la phuah thiam hming hrang hrang te an ziak chuak vek a tin helai tlang pawng te hi siasuk tlang ikal chuan kal ngei na tur ani a hmun hi thengtha nuam em a khulai khu siasuk ueme tui khu ani a sanghnih samhnih pakuma sanghnih samhnih pahnih kuma ngakoi chi run pui an neihna hmun kha ani tin a chhakah hian vc tui khua a awm bawk a helai tang chuan a lang chiang thei lo ani tin helai hmun hi kan sawi tawng khan hmun thengtha nuam tak mai ani a tlang bul thut entry pekna atang khanin awsam te in helai hian a luh pe thei mai a tin siasuk tlang helai tlang atang hianin siasuk khua pawh chiang em in a lang a siasuk khua veng chawn hnuai lampang a lo lang tuar mai ni tin siasuk playground te pawh a lang a tin tuna kan hmuh mek tanky awmna thlang ami hi pular tanpuia la phuah thiam in ani a tunah hian ama awm tawh lo mahse a tu leh fa ten he in hi an da duah dum mek ani Tlan avan tlan thei tlukhang lang tlang ai leng alo tu ten ngeng kal mo zin khan khu lai tang khon tla ram na chawa alan thei to patang khan lai hian chuk zong kan la vele thumani zin kha khu lai khu elai tlang to per hi kan nom na kha ani a kan la chok na kha tuna ka din na lai hi alang thei to ani chuan kan han hoi ku alanga mui fang tlang te elai tang hin alang thei vek ani
Hey lai hian chiat lang lo lang le boka buku chiat lang ani alang thui khop mai helai ton hian view tha kan di to kha helai mun a hian ngon hnuaya in sak mawi deuh mai alo awma khi mi khual tan a du chuan thlenna atan pawh na hman thei ni mi khual thlenna tura ruam hman ani a engtik lai pawh helai hmun ah hian a thlen thei ni a hmun hi fian riala midang in a tih buai thei lovin helai hmun ah hianin fian rial deuhin hun a hman thei ni kan hmuh ang hian cabin mawi tak mai alo awma helai hmun hi a chhungte kan han bel chiang leh dawn ani kan seitawng khan helai hmun ah hian riah buk a awma mutbu a awm bawk a eirawng bawlna a awm bawk tura anga ila chutiang chuan engkim helai hmun a riak duh te tan chuanin mani in eirawng bawlna tur te pawh a awma helai hmun a thlen hi rin ain a nuam phian mai thei ni hei a chung kan lawn chho a a chung hi kan hmuh ang hian helai hian single khum a awma chuan helamah hian double khum a awm leh bawk ani double bed chuan a riak duh tan chuan a riah thei reng tho a helai hmun ah hian mutbu chhawp ani hlem lo a a chan chu helai hmun hi a fian rial deuh hlek a tu te maw kuthlei te an awm palh thulh thila helai hmun ah hi chuan mutbu em dah ngam ani ri lova amara chu thleng duh tan chuanin helai hmun a riak duh tan chuanin khulai tlang an kal tu te hna sawi khan mutbu te pawh helai hmun ah hian a awm thei tur ani hei hi a pawn lampang kha ni pawn lampang ah hian hei veranda tha deuh mai a awma ti hian a kal kual thei a hei veranda in a kual chhuak vek ani a nuam a hmun hi nuam khawp mai helai hmun hi honeymoon hmang duh tan pon helai hi duh thu sam ani honeymoon hman duh tan helai hmun hi han panila helai hmun ah hian fian rial deuhin hun a hman thei dawn ani khilai cabin kal pheina lai kha ani a helai hmun hnuai hi a thelh nuam khawp mai a ni pui lai pawhin helai hnuai ah hian han chawlh hahdam wang nan ei tom hle ani solai tlang atang khanin toite kal phei ani a hla lo a tin two wheeler pon a kal phei thei theuh a helai thlang hi chu a nuam khawp mai helai hnuai hi a thelh nuam bawk si a helai tlang chhip hi thlan mual hlui ni awm tak ani a helai tlangah hian tun hmaiin silsuk khuan kai thlak hma hianin helai hmunah hian khilai chak deuh hlekah khianin khua a awm tawh thin a helai hi thlan mual an nawm hmang thin ani helai thlan a kan hmuh ang hian lian hnuai kumsam sari ti ani a thi kum hi ni som pakhat la som sang zakua somthum pali ani a sang zakua somthum pali malampang khanin helai khilai chak deuh hlekah khianin an lo awm hmasa tawh thin a silsuk khuan kai thlak hma hian chuan saw lai sawn lungphun te deuh lo awm bawk a saw pawh saw sang zakua somthum leh pali thi tawh tho kha ani
helai mun hi khom hun lui ania khilai khian pum omna ti ania thir deng hilai hmun a khen om thin ni om tak ania hei kan hmuh ang hianin helai a hianin mawa thil hung om fer fura helai hian saron phun ania saron hi kung zabor vel phun pot ania hei rin ain an nung thakop mai a helai saron hi an lo pui tlenga an par an chu meu chuanin helai hmun hi hmun mawi tak mai ani alrin omani chuan kan hei kual zelanga helai kulai in rel khu ama in zopa in sakania awan doi thlak takin kang main sangni somni pali kum khan Christmas don khan o Christmas lai khanin a kang hlau mai a helai hmun hi lal in hmun hlui ania helai hmun a hian zopa in sakani to bokani chuan helai lal in hmun hlui ania tin kan han hoi kualanga hmun hi azol nu mangreng khop mai a helai hian thlan alo omle boka hei hi lal fapa thlan ani in ka hria kan han an chiang chin don ani sailo lal fapa ni om tak ania sailo lal thuam loya pian kum ni hni thlasom pakhat sang zakwa som hni pahni thi kum ni som pali thlasom pakhat sang zakwa som hni le panga ti ania sang kha zakwa som hni panga malam pangkhan helai hmuna hian an lo chiang to ti na ani sialsuk khulai thlang an tlak ma sialsuk khua an kai ma tak tak khuan helai hmuna hian an lo chiang to thina amara chu helai hmuna hian furan at em awangin omrei na chia an ngai lova tin fur kha an a thin khop mai a ina te pawh khanin pasi te hial kha a to thin ni in an soya chu tiang khop chun fur kha anna ani chuan helai hmuna hi chuan omrei lovin khulai sialsuk hmun tuna sialsuk khua omna hmun a kuanin in beng bel thata helai chu an chu asana tin helai hmun an om lai hian tui hi har sa mai hut lai weme tui khua kan ti thlang khung lai mi te a chaka mi te khu an zuk choi thina a lak vel na a hau tak em a helai hmun hi chu khum hun nget han om reina chi kha ani lo hrim hrim ani chuan helai tang kan han hoi kuala khilai khen watch the war alo le a tuna pawh khian thalai tlang nula tlang walte han lengan ri lai mai a ila tang khian nakina kan lut chonga khotlir zau em ani tin helai thingding kan hmu hi far ania kum sang zakwa som sari ti bor vel khanin helai hmuna hian far an lo phuna tuna hian puitling to upa to hlom em a tuna hian kum somruk sang zakwa som sari ani chuan kum somruk bor vel ani to don ani chu ahma chun helai hian far a ding khat thlavek thina far hian lo upat hian an mani hian an thi ve thina alo rem tel tela tuna hian tlem te chau om to ni o helai hmuna hian watch the war khen leng an lo om nul mai he kan hmong hian helai hian two wheeler pawh an lo pak deuh fur mai a leng an that na mang reng fu mai helai hmuna pawh hian sunday tlai ania thalai hote in ti thoben na hun tha ania tlang leng pawh an om ve neu ni khi kan hmong khian he lama pawh hian an om boka helai hmun te pawh hi a thel veka helai hnui te pawh hi a hmun nuam tak ani ti hian helai hi kan chuk thalea helai hi bating tlang panna kong ania khulai khuan dar khuma tong tai puk a om boka dar khuma tong tai puk chu kan kal to lo menga video a khanin channel a khan dar khuma tong tai puk chu ka da to thowa
chu wang dar khuma tong trai puk chu kan kal lo tur angai la chuan helai hianin forest department in chol na mun tur moi le nuam deuh mai an lo siam boka tuna po hian dar khuma tong trai puk kalan omaniang khulai khun ron chuak so phak phak me khungen kala khungen kal nga dar khuma tong trai puk kan kalami ani wa me ani le batling in zu thleng thlayam batling tlang batling tlang po kan thleng thalo mega helai tang hianin ngon hnuaiah chuk thlak le angaya thui vak lo ama ra su khuwa tlai deuh to wangin kan tlai chedo nu tu ka chuwa chun kan kal to lo menga ela hi dar khuma tong trai puk peng thla kha ania heti zong hen dar khuma tong trai puk kan lut thalo ro ni chun heti zong hen kan kal let lenga kelai watch tower omna lampang kha kan pan chho le don ani helai po hi a hmun hi thel khop me heng thing te hi a upato hlom khop me a thing samin a bo khat luk hlom mai ni ngo hnuai ngang ani a thing hian thang chak to lo em a alian ho in ti hian an ti pa ate ho hi an thang chak lo wa an mel han mu reng hian an upa hle to ni ti hriat ni te tak te po hi helai hian kan kal thalia ka kal thlak le na chan chu lo leng la thua la re em mai kha mu tir chau ka cha ka wangin helai hmun a hian kan chuk thalia helai hi la thua la em mai lo leng an ti kha nia an la hmulo tam tak an om mai thea thing lian tak ani lem lowa ara ave thina senvit vet hian chu lo leng la thua po kan sa furin rin oma lo leng ani hi helai bating tlang chuk thlang na ko a hianin atamang reng khop me lo leng chuan kan chho le ang helai hmun a potlang leng an lo dur kan ti kha watch the war a hen kan lon chho don ani mi tu na phải lâu leng tham mày cái tu te hôn gì hả mi te hi tiền watch tower à hàng lon sầu đó nè cái phone hi stabilize lo automatically lo ạ anh trên nó sẽ được mấy thế ạ hi scan flare này á ta trên cái hàng clear call thuộc không à là trong po hiền rin ain khot clear à giáo hoàng rin khop mấy hi đã chúng bè rằng lon sầu hay là bỏ hiện lộ âm lại mấy tôi biết hồ đó là chơi công lang à chơi rồi đây về đây u trăng nghe lại tu tiếng nghe đi lên đi na cái này cái này chúng bà lon chầu đã thì hắn chúng bà lon càng ta phốกันที่หลังก็เลยกูเสียสุขหัวเท้าเนี่ยลง
lung bel chuang ta then zol alang thei boka chuan ro mai a zam se me ma ro bei chu zam lo selang chun lung lei lang po phang pui tlang te po lang thei ni helai tang hian tin tuna kan hmu hi chet lang ania khotli ri zau ai mem ni helai tang hian hian kho chak lampang kan han hoi le a roi tlang te alo laga tin hoi fang tlang te alo lang le boka tin sia su khua te po alo lang a khu lampang kho thlang lampang hi ni aran thasar sar khop me lak fi hlei thei ani lawa lai tang po hin bor pui te alang thui thlang reng khop me tin khula kon samu khai om boka alang pha boka ni samu khai a thlir zau thei khop mai helai hi lai sia suklang ron kal te chun helai mun hi sang lai bera omalia pan nge chi ni kho thlir anu ma alang kem boka ni tin kan thia tur chu sia suklanga leng reng reng hianin bol lo hi I film khur tlang te u bol lo then hi a hau taka bur te te bol lo kan thil eina ang chi reng reng hi nen lo det le phung me hei mun tina bol lo pe na tur bom siam ania tin a thei phei chu din garbage bag aron kang thin ula chumia chuanin in bol lo te kha in khung khom nga bol lo boma ni pe sak ram thin do nia